Bible-ah mi hrat khawkheng pasal tha kal hmasa te chanchin kan hmu a. An nunah thuk takin Lalpa a inrawlh thin. Vawinia kan nunah engtiang tlukin nge Lalpa a inrawlh? Tlai ngai lo Pathian tih thupui thlan chhan neih ka duh a. Khawvelah mikhual leh micham kan nih kan theihnghilh fo a. Van lam ngai reng reng lovin leiah zung kan kaih nghet thin. Chu zung kan kaih nghehna chu van lam mamawh lo thei lo a siam a kan awm nan Lalpan min sawi nghing thin a. Tah chuan kan duh angin Pathian kan au va, kan beisei hunah lo thleng lo va. Kan beidawn der hnuah tlai ngai lo Pathiana hian a zia rawn chhuah thin a ni. Pathian ropui rawh se. Bible-ah mi ropui tak tak kan hmu a. Thuriltu kan hmuhin angin engkim tana hun ruat a ni. Piantharna leh Pathian khawiharna ka chan hma khan ka nu hian Pathian hi tlai a ti ve thin ngawt ang ka ring. Mahse tlai ngai lo Pathiana chuan a hun takah kei pawh min la chhuak a ni. Pathian fakin rawh se. A lo kal leh a hnai tawh hman atang pawhin kan naupan lai pawn a lo kal leh hnai an tia tun thlengin a lo kal chuang lo ti ti ho pawh hian muanga kan rin angin Lalpa hi a thil tiam kawngah muang lo a nia. Chuvangin ringtute hian chhel takin nghet tak leh rinawm taka vuanin Lalpa i nghak ang u. Tlai ngai lo Pathiana hian a hun a rawn tih ah chuan a che mai thin a. Thenkhatin hun thu te an inhriat siak a tunlaiah. Hun thu hi chu Pathian ta chauh a ni. Noah lawng tuk rawh a ti a, tui a let dawn a ti a, a hun a hrilh lo. A hun takah chuan Lalpa a rawn che mai a ni. Isua lo kal leh hun tur pawh tuman an hre lo. Vana vantirhkoh pawn an hre lo, fapa pawn an hre lo tih ziak a ni. Fapa pawn a hre lo ti lovin an hre lo tih ziak a ni. Amah Isua chauh ni lo a nun neitu a fate pawn kan hre lo tihna a nih chu. Mahse Lalpa hi a thu a thutiamah muanga kan rin angin a muang lo a ni. Mihring chuan tlai kan ti hman thin. Burma nu pakhat tawngtai phei chuan Lalpa chuan muang pa a ti an ti a, chan lo khan a chhuah ching pa a ti an ti. Isua lo kal leh hun tur te, thil hun bi thleng reng reng hi keini sawipui phak an lo, hun bi hi Pathian ta a ni. Zopa Bible luah lum zo pha. Zopa meuh pawn Lalpa i thu ka hriat hi a va bei tham em? Hun bi te thliah a engkim rel fel tu ka hre seng lo che ka chhui phak lo che a ti. Pathian ropui rawh se. Tun ang laiah thenkhatin khawngaihna hun a tawp tawh te an ti mai mai. Hun thu hi chu sawipui ve suh u. Pathian ta a ni. Khawngaihna hun hi tawp tawh se chanchin tha hi hrilh a ngai tawh nang. Chanchin tha hril tura min tir tu Lalpa hian a tawk tawh e tluang te a ti ang chu. Thuhriltu leh zaipawl zawng pawn reh thuap tawh ang tih hla kan sa. Kan la reh lo chu a nih hi. Hun thu te intihre lutuk suh se. Pathian ta a ni, thil hi e, mi aia hre bik nih chakna hi thlarau sual hnathawh a ni. Pathian mi zia leh a nih phung phei hi chu e, Bible-a a sawi bak hriat tum lutuk hi chu dawt sawi a hlawm tawh. Hman deuh lawkah Zemabawk Cancer Hospital-ah damlo Pathian thu hrilh turin min hruai a, min rawn ko a. Thi lek lek tawh a ni. A ka pawh chaw ei tawh lo a, a lakah hian an thun tawp mai a pipe in tawng chu a la tawng thei. Pathian khawngaihna a thlawn tawp a chhandam a nih thu minute 20 vel chhung ka hrilh a. Lalpa thlarau in ka thusawi a ti nung a, kha pa thinlung kha a su keh a, a mittui a tla zawih zawih mai a. Pathian fakin rawh se. Pu Tluangte ti tawp hian chhandam ka ni ang maw tia aw ti tawp khan chhandam i nih theih nan Pathian thu ka rawn hrilh lo che. A lo chhandam daih tawh che tih i hriat loh hi ka hrilh che ni zawk ka ti a. A lo ni reng mai. A nih hmanah khan ka sual thei ropui si a tia. Aw, an sualna leh an atna te pawh ka hre reng tawh lovang a tih che kha ka tia. Leh zel a ti a chap tawp. Pathian fakin a maw se. A vela mi nurse leh doctor hnathawk ho, awmpui damlo awmpui dang ho zawng zawng an rawn hallelujah. Pu Tluangte he room ah hian inkhawm min neipui law law rawh an tia. Inkhawm ka neipui a. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh a tih boral theih nan tih thupui hmangin Pathian thu ka sawi a. Kan hlim em em a ni. Ka sawi duh chu khawngaihna hun kha tawp tawh se, kha thi lek lek khan chhandamna a chang tawh lovang. Rinna avanga khawngaih a chhandam ka hrilh kha Lalpan malsawm a chhandam a ni tih hi amah pawn a sawi a ni. Khawngaihna hun hi tawp tawh se, khawngaihna a chang tawh lovang. A thusawi a mi hne em em tun thlenga ka thinlung a la riak chu. Engatinge heng thu hi hmanah khan min lo hrilh loh? Unaupa. Lalpa hi e tlai ngai lo Pathian a nia maw? A hun takah a hrilh che i tan hun ruat a nih kha ka ti. Engkim tan a hun ruat a ni tih ziak a ni. I tan a hun ruak chu tun hi a ni hi. Aw Pathian hian vawi khat chiah hi chance min han pe leh se, ka cancer hi min han ti dam leh se la chu ka dam chhungin a rawng hi ka bawl ve tawh ang a, in team hi ka rawn zui ve chat ang cheu a ti. Unaute u, a tha lo ka ti lova, tlai ka ti deuh tawh. Zaninah hei hian challenge che rawh se. Nat hrep tawh hnuah min ti dam leh se lang chuan a rawng ka bawl ve tak tak tawh ang tih leh hnahnawh ai chuan tunah i dam lai khan Lalpan a ko che. I vang lai khan i siamtu hi hre reng rawh. I vang laia pel hunah a hre ve reng mai ang che. I chak that lai khan Bible hi vuan ve tlat rawh. I chak loh hunah Bible thu hian a vuan ve tlat mai ang che. Kha pa thil sawi khan ka chhungril a hne em em a. Khi lam tawng takin sung a khawng. Tahan ah ka han kal ve a. Vaphaiah Sezi an tih khi lam chuan thu ka zuk sawi a, ei Mandat Lianpui mai hi hall ang hian an zar a puan zar thutthleng pawn rem ve lo pher an keng a tikhan an chhu mai a, a khain an khat thu ka sawi a Lalpan hriak min thih sak a. Inkhawm banah nu pakhatin mi vuan ding a, Pu Tluangte, ai ai e, i sawi, i thusawi khan ka sung a khawng e a ti. Ka sung a khawng a ti. A fiah hi ka ti lutuk a. Thusawi tam tak ngaihthlak a sung khawng lo hi a awm a. Silai puak dur mu awm lo ang hi a awm a. Vawinia Pathian khawngaihna ropui zia Bible hmu hlui zo veka Bible-a Pathian khawngaihna inziak hmu hlui zo veka tu mumang thar lam amaw, tu inlarna thar lam amaw uma kan ramah tlan tlan rawn chhuak thar an awm a. Pathian khawngaihna hmu ti hlui zo vek a, hmu hlui zo vek a, Bible ziak pawh hmu chuai zo vek a, tu mumang thar lam amaw um a, vak vak hi an kal rei ngai lo. Kohhran pawh bel lo va, kohhran hmu ro va, tha zawk hmu a, kal reng reng hi kum 20 ah hmuh tlak an awm ngai lo, a sawitu chawp chawpin an rawih thin. Lalpa Kohhran hote a iptepui banna pawh bel duh lova khawngaihna chanchin tha hlamchhiah a, aia ropui leh tumruang thar lam amaw, khawilai inlarna thar lam amaw um umin kan ram tunah hlauhna thlarauin a tuam mek a. Hengte nenah hian tlai ngai lo Pathianna hi innghahna tlak a ni tih ka sawi duh a ni. Sakawlh pawh lo lang ang hmiang, China ral pawh lo lang ang hmiang, tlai ngai lo Pathiana hian a seng mai dawn che lam. I himna tur hi Lalpa a ni. Kei chu Lalpa lo hi himna ka zawng dawn lo. Tlan chhe pawsi hi ka la ve dawn lo. A tul a nih chuan a thih pawh kan thi mai aniang chu. Tirhkoh Paul te pawn Krista vang chuan vuak chang kan huam lo, thih pawh kan huam an ti alawm le. Sual vang pawn kan thi dawn tho tho alawm le. Lalpa vang a nih te chuan Chuvangin tlai ngai lo Pathiana hian a hun takah a mite a senghawi thin. Abrahama te pawh a pa milem be pa in atangin a senghawi a. Tui lek dawnin Noah te chhung a senghawi a. Sodom khua kan dawn zanin Lota te chhung a senghawi a. Tlai ngai lo Pathiana hian a hun takah a seng thin a ni. Eng harsatna pawh lo lo thleng ang hmiang kan cho a ni hleinem. Eng ang buaina pawh rawn thleng ang hmiang. Thim thuahhnih pawh lo thleng ang hmiang. Thuah sarih pawh lo thleng ang hmiang. A seng tur Lalpana nun min kawltir a ni zawk. Tlai ngai lo Pathian a ringhlel a, mahnia himna dang hi lo zawng duh suh. Hlauh tur dik tak Lalpa hi hlau rawh u, ṭih tura hi ṭih rawh u. A hnena awm thlana te, koa te, rinawma ten sakawlh an hneh ang tih ziak a ni. Sakawlh hi kan hlauh tur nge kan hneh tur? Chuvangin Pathian mite hian Vawinia khawngaihna chanchin tha tlai ngai lo Pathian a nih hi i hre thar teh ang. Eng ang harsatna pawh tawk la, i harsatna hmunah khan tlai ngai lo Pathian hi a rawn inrawlh ziah dawn. Thian fakin a maw se. Pakhatnaah chuan Lazara chungchang kan chhiar a, a thihna ni li a ni tawh, mihring danah chuan a tlai tawh. Mahse tlai ngai lo Pathiana chuan ni li a liam tawh hnuah pawh rawn kai tho a ni. Pathian ropui rawh se. Lazara a thlen in pa thih ngamin a na a, heta tanga khaw hnai te mualkawi ang vel lekah sawn a awm a, Lal Isua mi an va tir a. I hmangaih Lazara kha a na a ni, a thi lek lek a ni, an va ti a. Lal Isua'n, E, a ni maw, kal rawh u, i hmanhmawh ang u a ti lo va. Pathian ropuina tur a ni chu a ti duh lek a. An koh an koh laiin a lo kal duh lo va, a thi ta nge nge a, a tuk tuk leh tuk leh tuk leh a, a thihna ni li a ni tawh a, a lo kal leh lawi si a, kawngkhar a rawn kik a, Mari Magdalene a va hawn a, rin lo deuhin Isua lo nia, an koh an koh laiin a lo kal si lo, an koh tawh loh hnu a lo thleng leh si kha. Mari khan kawngka va hawn khan tian a ti ka ring hei helai maw helai hi ti hian hum lo thleng timing lo em ai thi daih tawh a tih hi ka ring deuh a khawnge Lazara chu a la rawn ti he haw mai a a then a ni leh ni tawh Lazara thlan an kal a lung kha lum sawn rawh aw Lalpa tunah zawng a ui tawh ang a thihna ni li a ni tawh. Ni li lai a liam tawh. Phum a nih chinah engvangin nge ni li kher kherah Lal Isua'n Lazara rawn kaih thawh? Ni nga a kaih thawh lo. Ni thum a kaih thawh lo. Ni li a kaih thawh na chhan he. Eden thing rah kan ei ni khan Pathian laka kan thihna ni khat, ni hne, ni thawm, ni le, lei dahna kum sang li Pathian dahna ni li ah Isuan min rawn kai tho a ni. Pathian fakin rawh se. Adama te hun dispensation, dispensation chhut lam buaipui chuan in hre nghal ang. Adama te hun kum sang khat, Noah te hun kum sang khat, Abrahama te hun kum sang khat, Mosia hun kum sang khat, Lei danah chuan kum sang li, Lalpa ngaih chuan ni li, Mosia hun tawpah Isua rawn piang a, Chhandamtu Bethlehem, Eden huana kan thihna, Pathian ngaih a ni li ni, khawvel chhiar khawpa kum sang li ah Lal Isua'n Lazara rawn kai thawk a ni li, Edena kan thihna ni li ah Kraws-ah Isua'n min chhandamtu Lalpan a rawn tir. Pathian fakin awm rawh se. Lung kha lum sawn rawh u. Lung lum sawn thu a pe. Lung an lum sawn a. Lazar a ti lova. A rilru in a rum a. A van va dak a. A kutin thlan lam a hui a. Lazar lo tho rawh a ti. Lazar a lo tho ta. Pathian fangin emaw se, mihring dan a theih loh hi Pathian thlarau danah a thei a ni. Tlai ngai lo Pathiana hi a hunah a rawn inlar kai tho a ni. Pathian fangin emaw se, lung kha lum lum sawn rawh u, lung an lum sawn a Lazara a tho. Lal Isua pawh a thawh dawnah lung a inlum sawn a ti. Lung lum sanin Isua a tho, lung an lum sana Lazara a tho. Lung lum san hian mitthi an tho thin. Chu chuan i nunah leh ka nunah eng nge entir? Kan thinlung lung anga sak hi Kraws-ah min lum sawn sak a, kan thlarau thi lai a tho a ni. Pathian fakin awm rawh se. Lazar lo tho rawh a ti a, mitthi te nen lam pawh thu an awih chu. Thlipui leh tuifawn te, mitthi te nen lam pawh thu an awih chu tu nge le? Nang mai mai hian a thui lo awih lo ang maw? I tel lo pawh hian van hi intihlim tham an awm asin. I tel ve Lalpan a phal a nih ngai chuan e, lawm chungin Lalpa rawn bawl ve mai rawh. I tel lo pan tak takah chuan Kohhranah hian intihlim tham kan awm. I tel i tel ve Lalpan a phal a nih chuan lawm takin Kohhranah hian tel mai rawh. Kohhran hmu dal a, upa te hmu ro a, pastor te sawisel a, thalai hruaitu te sawisel a, Kohhran nu ho te sawisel a, Kohhran kalphung sawisel a, vui vui a tai tai a ang ang ho hi Lalpan a hmang vak ngai lo. Lawm chunga Lalpa rawngbâwl mai hi Lalpan a hmang ṭhin. Min dahna zawn cheuhah kan pawimawh a ni. Lalpan a remtih leh Kohhran ropuina te kan la sawi dawn nia. A theihna ni li ni tawh. Lei dan a theih loh kha Pathian thlarau dan a thei a. Muanga kan rin angin Lalpa hi thil tiam a muang lo va. Tlai ngai lo Pathian a chuan a Pathian zia rawn ti lang a ni. Pathian ropui rawh se. Lazar lo tho rawh tih pawn a tho mai. Ah, ka thil ak lawh tawh kan tih tlang lawh lawng e pawh ti bik lo va. Ka ngaihtuah mai mai thin a. An kaihthawh vek tawh hnuah khan mitthi tuamna puan kha phelh ula kal tir ro ti chauh sia. An phelh hma khan thlan atang khan a lo chhuak bawk sia. Engtin nge rawn chhuang le tih hi ka ngaihtuah thin. Phuar tuam vek a ni sia, ti hian a rawn ti a nih ka ring ti hian rin thu mai mai a nih loh pawn a rawn thlawk chhuak a niang. Zar lo tho rawh tia tho mai bawk sia. A thaw fel vek hnuah phuar an phelh chauh sia, phelh hmain a rawn chhuak lawih sia. Thil hi ka ngaihtuah mai mai thin a. Rosa in chuan khenbe a ding lama mi leh vei lama mi te kha, a ding lama mi kha vawiinah ka hnenah paradis a awm ve ang a tia, Isua kha chho leh mai bawk si lova. Ni 40 leh zan 40 khawvelah thlarau in leng leh sia, a ding lama pa thlarau kha khawiah nge lo awm ang le tih ka ngaihtuah thin. Thil ngaihtuah mai mai chi ka ni. Hai le! Pakhatnaah chuan tlai ngai lo Pathian Lazara chungchangah a inrawlh a kan hmu. I mimal nun harsatnaah khan Pathian i au thin a, a rawn che mai bawk si lo va, i mamawh tawh sia tlai i ti em? Pathian i awm nek lo aniang i ti em? Tlai ngai lo Pathian hi a hun taka i inhnenah a rawn inlar ang tih beisei tlat ang che. Chaw beiseina chuan ringtute min chelh tlat rawh se. Beidawng mai suh. Pahnihna chuan Abrahama i thlate arsi zatin ka ti pung ang tih Pathian thutiam a awm reng a, a nupui Sari a rai tlat bawk si a, thlate arsi zat ni tur thutiam ni si, nupuite ching tlat bawk si. Chin satliah pawh ni lo a chin chi hnihin a ching a, an inneih hlimah pawh fa nei thei lo hrim hrim chin khat, an nu a upa tawh lutuk a, thi a hul tawh a chin hnih. Ka thianpa nun tluanga phei chuan chin thum a ti, enge chu em em ka ti a, an beidawng tawh a ti. A thla te ang si zat ni tura Lalpan thu a tiam kha a la khir chuang lo. Mahse lei lamah chuan a beidawn thlak em alawm, a nupui chin hnihin a ching tawh si a. Chuvangin Pathian thutiam kha a zo ni lovin a tiama te hian a hun kan nghak thleng lo a, kan mizia inremruat leh thil tih kan lo neih thin a, Bawinu Hagari lakah Ismaela a lo hring a nih kha. Pathian hnenah a hlan a. Lalpan ni lo ve lo la ti si a, kan remruat hlawhtling Lalpa a kan hlan ve ngawt, Lalpan a pawm chuan lo tur hi tam awm mang e tih hi ka ngaihtuah thin. Abraham atan chuan a beidawn thlak, Ismael a hrin kha a hna a ni. Sari remruat neiin, Sarin Abraham a hnenah, U ram, hei nau ka pai thei si lo va, i Pathianin i thlah teh ang si zat an niang a ti si a, Jehovah i vut zat tur si kha. Kei hi ka ching si a, fa ka hrinsak thei si lo che. Zanin chu i bawinu Hagari hi pawl mai teh. Ta tang hian Lalpan fa pi dawn che a ni ka ring tlat a ni a ti a. Abrahama chuan a ni mai awm mange. A bawinu Hagari a pawl a. Hagari chuan Abrahama fa a lo pai ta a. Hagari chuan a pu Abrahama fa a pai avangin a lawm em em a, a pi a nuih. Sarinna ti leh em em a, chapa Abrahama hnenah a vui leh a. Ama remruat, Pathian tel lova ama remruat hlawhtlingin amah a vel a nih kha. Vainia pawh Lalpa rawn lova, mahni finna dana ro kan rel, kan remruat tina min vuak let a min hrem hi a tam lutuk. Tichuan Pathianin Abrahama kum 13 a be lova, a rei ngat ngat ang chu aw ka ti a, a ko leh ta lo ni si lo khan Pathian thu lo anga thil teh a lo neih avangin Pathianin Abrahama biak a chawl ta a. Chuvangin Pathian thu ni lo a nangmahna thil tih i neih chuan Pathian i hnenah awm ta lo, i piangthar ta lo ni si loin Lalpana biak a chawl ang che nga i nun a khawro vawng vawng mai. A rei ngawt ang. A biak leh hmasak berah chuan Bawinu leh a fa kha nawt chhuak rawh. Bawi nufa in bawi lo nufa ro a luahpui dawn si lo. Hagari chu Arabia rama Sinai tlang nen pek hin a ni. Hagari bawi nu chu Sinai tlanga dan pekna hmun nen pek hin a ni a. Isaka chu thutiam fa Kalvari tlang nena tek hin a ni a. Tichuan, bawinu leh a fa hnawt chhuak turin Lalpan Abrahama hnenah, I nupui Sari sawi ang khan ti rawh, a ti a. Ta tang khan a rawn be leh tan chiah a. Ka ngaihtuah sak mai mai thin a, ama ril a rah tho a ni a, Ismaela kha. A chhan chu a nupui Sari hrin ni lo mah se, bawinu hrin mah ni se, ama thisen a nih avangin a hmangaih tho tho dawn si a. Thi tura Hagari nena thlaler an chhuah a, Abrahama channa nun kha ka ngaihtuah a. Lalpa tel loa kan lo hausakna zawng zawng he Lalpa avanga chhiah leh a ngai dawn a nih chuan a uiawm fe ngawt ang. Mahse Pathian thu nih chuan kan tih a ngai si. Lalpa tel loa kan remruat hlawhtling hi Lalpa in bawinu leh fa hna chhuak rawh. He tisa chakna leh dan bawlhhlawh zawng zawng hi bawinu leh fa chuan ni ang. Chu hnawh chhuah thu chu Lalpan a pe. Pawl rawh tih a pawl mai chu awl lutuk, hnawt chhuak rawh tih chu sak ṭalh. Zu te han in mai te, drugs te han in mai han ti mai te, mei han zuk mai te, sahdah khai ni tuibur han ti mai te awl ngei leh chu har deuh mai nia. Pawl rawh tih lam chu awl, hnawt chhuak rawh tih chu sak tlat. Thil dik lo han ti mai hi awl lutuk, sim leh hi har deuh mai nia. Tah chuan ui chung chunga hnawh chhuah ngai a. A bawinu Hagari leh a fapa Isaka chu thlalerah thi turin an kokia tuithawl a chhuan a. An nufa in tuithawl a chhuan a, thlalerah a chhuah tir ta a. Nisa ei tur awm tawh lo, an tui in tur an ken kha an in zawh hun hun khan thih hun a ni tawh dawn a. Tichuan thi tur chuan an nufa chuan an chhuak ta hnak hnak mai a thlalerah khan. A tawpah chuan an tui in khan lo in zo ta a, tui an nei tawh lo a ni in chhun si a, thlaler ram ro ah Ismaela a chau tawh si a, a thi tur kha a nu Hagar in a en ngam lo va, tlansan a tum lai takin Pathian aw lo thleng a, Hagar, Hagar, i fapa Ismaela kha kalsan suh la leh rawh, ani pawh chi ropui takah ka siam ang a ti a ni. Chuvangin, Pathian chi nung Isaka a kal tur kha chu la kal tlang reng dawn a, Ismaela pawh chi ropui taka siam kha tisa dan hi a ni a. Chu chuan a ngen te, thlarauah piantharna fel tak rawng kan nei a, rawngbawltu kan nih hnuah taksa malsawmna pawh Lalpan mal min sawm zuina hi Ismaela la leh rawh a tih kha a lo ni a. Tichuan bawinu leh fa chu chhuah ta a, chi ropui taka siam tho a ni. Tichuan, Pathian thil teh theihna lo lang lehin a bawinu Hagari chhuah tawh hnuah Lalpan a thil tih chhunzawm ang khan, Nang pawh nangmah bawinu leh a fa kha nawt chhuak rawh le, i chakna bawlhhlawh Lalpa lova min awm tleitu Pathian tel lova kan lo remruat leh kan hlawhtlinna zawng zawng hi Lalpa avanga chan leh kan ngamna hmunah thlarau malsawmna kan dawng leh ang. Abrahama kha Lalpan mal a sawm leh ta a, tar tawh hnuah a nupui Sarin nau a pai tur thu Vantirhkoh ten an rawn hrilh khan Sarin a awih tawh lo va, a nui, a nuih. Pathian rilru pui zia hi ka ngai e, i nui vel a lei pai leh lo tawp ang a ti lo. Keini anga thil ho te a Pathian i ti tau a tliak a chhum hmek hmek a ni ve lo. Pathian ropui rawh se. Pathianin nau a pek tur thu tar tawh hnuah a hrilh khan Sarin a awih lo lutuk a Pathian a nui a, mahse Lalpan a thil tiin a ti nui leh tho a ni. I mizia leh ka mizia hian beidawnna ruama i lut a, Pathian pawn a tih theih pawh i rin lo khawp a ringhlel a i nuih tawh hnuah a thil tiin a ti nui leh ang che Lalpan. Tian vakin a maw se? Tichuan tar tawh hnuah chuan Isaka chu a lo pai ve ta a. Pathian vakin a maw se? Hei hi enge ka sawi duh? Muanga kan rin angin Lalpa chu a thil tiamah a muang lo ve. Tlai ngai lo Pathiana chu Abrahama nena a tlai ngai lohna a rawn ti lang a, tar tawh hnuah Lalpan fa pe a ni. Pathian fakin emaw se, i nunah khan i beidawng thin em? Nupui pasal zawn kawngah te i beidawng em? Insumdawnna te i beidawng em? I hriselna te i beidawng em? I nupuia i beidawng ru em? I fa i pasala i beidawng ru em? I fate ah te, i monu ah, i pakpa ah te beidawnna ruamah i awm thin em? Lalpa hi a thil tiam kawngah a muang lo. Tlai ngai lo Pathiana hi nghak rawh beisei tlat ang. I harsana zawnah khan tunah rawn ti nghal lo mahse Lalpa hi tlai ngai lo Pathian a ni tih hi zaninah pawm la. I beiseina zawnah hmel i rawn a rawn hmuh tir hunah che zanin ei sermon ngaihthlak a dik zem an tawn. Pathumnaah chuan Pathianin Zakaria hnenah i nupui Elizabeth i a rai anga fapa hrinsak ang che nga hmingah Johana i sa ang a ti. Zawlnei Zakarian a awih thei lo. Luka bung khat chang 18 ah a chhan chu an inneih hlimah fa an dil a, Elizabeth-i leh Zakaria khan an inneih hlimah Pathian hnenah fa an dil a, Lalpan a rawn pe nghal si lo va, A rawn pek meuh chuan pitar putar an ni tawh. Chuvangin zaninah kan tawngtai vawi khatah min chhang lo mahse theihnghilh sakin kan awm lo va, tlai ngai lo Pathiana hian a duh hunah a rawn ti thin a ni zawk. Kan thuin a awm lo a, thuin kan awm zawk a lo ni. Luka bung khat chang 18 a Pathian vantirhkoh ina a nupui rai tur thu a rawn hrilh kha an chhiar mah teh. Ngai rawh Zakari. I tawngtaina kha Lalpan a hria an rawn ti chhap chhap mai nia tar tawh hnuah inneih hlim a fadil kha tar tawh hnuah a chhang chauh a. Chuvangin kan tawngtai hi vawi khata min chhan loh pawhin theihnghilh sakin kan awm lo a ni. Thian fakin awm lo se. Ringtu tawngtaina zawng zawng hi Lalpan chhan loh pakhat mah a nei lo. A theih loh tia min chhan a awm a. Min pek nghal chu maw awm a, nakin deuhah le tiin a sawi thin a, min chhang thin. YouTube ah hian ka ngaithla a, John Hagee sermon hi ka sawi ang chiah hian a lo sawi a, he pa te chu mi copy reuh mange ka ti a. Pathianin kan tawngtai hi chhan lo pakhat mah nei lo tiin a lo sawi ve a, yes! Tia min chhan a awm a, No tia min chhan a awm a, Wait! Chuti pathum chuan Pathian min chhang thin. Wait position a kan awm lai hian Lalpa hi kan nghak thleng lo a, kan mi zian thil dang a lo ti thin tih hi a rawn sawi chiah mai. Abrahama pawn Ismaela lo hring ang khan keini pawn Ismaela kan hring fo alawm. Langthei a awmpui nula te va rai lo mah ila, Lalpa thu thutiam nghak thleng lo va, keimahni remruate thil dang kan lo tih hi Ismaela vek a ni. Tlemna khan ka sawi zo in ka hria. Tlem kan hrut lo. Aizawl a kan insak lai khuan kan insak zawh hlim khuan tlem in pawisa kan harsa a. Tunah chuan Pathian zar kan harsa lo ania. Harsat sawi hian kut dawm in lo ti ange. Pawisa kan tlachham ang renga insak zawh hlim ah kan khawk khawp mai a. Pheikhawk hi ka nei tha lo a. Ka ute dawr ami man tlawm deuh ka zuk la mai teh ang tiin ka sawi a, zanah kan nupain kan sawi dun a, a tha lawm kan ti a. Zingah mi pakhatin mi rawn call a, Pu Tluangte nizan chu Israel fa kum 40 thla lera an kal lai khan an silhfen a chul lova. An pheikhawk pawh a chhe lo tih ka chhiar a ropui ka ti lutuk a, pheikhawk ka lei dawn che mi rawn tia. E, a va lawm awm awm ve nizanah pheikhawk ka mamawh sia tiin kan lo sawi chiah a ka tia. E, lungngai suh, lungngai suh ka leng che, i duh ber ka leng che tia. E awle ka tia. Ka lawm khawp mai a. Mahse pheikhawk mil nei tunu tur kha kar khat hnuah pawh a lo kal mai si lo va, ka mamawh tawh sia, kar hni liam leh tawh lo la kal si lo, a lei sak tu tur zawn haw bazar tawh ang va tih thut thut kha mawi chiah si lo. A ka lei sak ang che chu mi ti na a. I thla te arsi zatin ka ti pung ang chu a ti na a. Ka lei sak ang che chu ti chu a ti na a, lo kal mai si lo, a pawi lo, ka u te dawr a mi, ka zuk lei mai teng ka ti a, ka kal a ka zuk lei ta a. Ka lei tu kah chu nu chu car in a rawn tlan chho a, hei le bazar ang le a rawn ti leh si. I lo kal har lutuk a ni minah ka lei daih tawh ka lo ti. Aw ka lei ang che ka ti kha, dah rawh, kha kha chu dah rawh, dah rawh, a dang zu lei ang. Khaw rawh, showroom ami i duh ber ka leng che te cheng sang ruk zanga man min leng. Ka lawm em em a, a hmania ka pheikhawk lo lei ve te kha a hmingah Ismaela ka phuah a. Ka pheikhawk Ismaela a ni mai. Lalpa nghak thleng lo a kan mi zia in a thil tih a lo neih hi Ismaela a ni a. Kha ka pianthar lo vang a ni lo va, vankai dawn lo vang a ni lo va, tisa in a min la um phak vang a nia. Vanram te kan insawi nawm siak viau na kal hmasak chu kan inchu lo tlang chu nia hei. Ka lo han chho hmasa nge tih hi chu vang deuh mai kan nia. Chho lo dan ngawt hi kan ngaihtuah maw tih mai tur a ni. Hei pianthar lo vang pawh ni lova tisa in a min lo um phak vang zawk a nia. Lir a lo nghing a, biakinn a inkhawm an tlan chhuak a, zurui an tlan lut tih vel kha teh khawngah ka dah lo kei chuan. Biakinn a i tlan chhuah avanga lir nghing hlau a i tlan chhuah avang khan i piang thar lo tih nan i chuang lo. Pangang hlauin in tlan chhiat pawn in dat a duai duai chuang em ni? Rul hlau a i tlan chhiat pawn i piang thar lo ta tih nan i chuang hleinem. Khawvel thil hi awm alawm. Rawn chim rum rum se, piangthar tawh ka nia lawm te ka indelh tir miah miah mai dawn mi. Lal Isua pawh hunah chuan a insingsa ve fo alawm. Mahse Abrahama hnenah khan Hagari te bawinu lakah fa te i lo hring vel a, fa ka pe ang che ka ti a, ka tiam kha ka pe lo tawp ang che a ti chuang lo. A pe leh tho a, tlai ngai lo Pathian a nih hian hnenah intar lang a. Zawlnei Zakaria hnenah pawh i nupui Elizabeth i rai anga fapa a hrinsak ang che anga hmingah Isua. Chutiang thu lawmawm chu ka chungah engtin nge thlen thei ang? Kei putar ka nia, ka nupui lah pitar a ni tawh sia. Gabriel a Pathian hma ding thin ka ni. Chu thu lawmawm chu rawn hrilh tur chein min rawn tir a ti. Pathian fakin maw se. Lalpa thu chhuak reng reng thil tih nei loin a kir lova, a nupui in tar tawh hnuah nau a pai a ni. Pathian fakin maw se. Enge sawi ka tum kan thupui kha tlai ngai lo Pathian a khan Abraham a fa pe. Tlai ngai lo Pathian a khan Zakaria kha fa pe. Natna i nei em? Doctor an bei dawng dawng tawh em? Pathian i au em? A lo che si lo em? Tlai tawh i ti em? Tlai ngai lo Pathian a hi beisei rawh. Beidawng mai suh. Fa nei thei lo hi kum sarih fa nei thei lo te, kum sawm fa nei thei lo te, kum ruk fa nei thei lo te ka hnenah an lo kal a. Pu Tluangte, Pathian hnenah fa min dilsak rawh an ti a. An lu chungah kut nghatin Pathian khawngaihna ka dilsak a. Lalpan fa a pek hi pathum a awm ve tawh a. Naute hming hi pathum ka phuah ve tawh a ni. An hnena Pathian thu thu ka hrilh theih chu tlai ngai lo Pathian a hi a hunah che a ni tih ka hrilh thin. Vawikhat mah Pathian an ringhlel tawh ngai lo. Pathian hnena min dilsak kha hei Nau kan keng ve ta sin timi han hrilh chu nuam ve sin keini nih hi nuam ve lutuk. Telephone a lo ri ral ral a, hmana naute Pathian hnena min dil sak fa nei thei lo kha kan nia hei Durtlangah naute kan nei ve a mipa a ni a. Nangma'n Pathian nena min dil sak a nih avang khan nangmah ngeiin a hming hi rawn phuah la kan ti a ni, Pu Tluangte an rawn ti a. Nupa nau hming phuah tur an tlan vang vang chu nuam ve khawp mai. Saw ti lai lai ei camper kha rui leh tawh tih ngawt ai chuan zia awm tak a ni. Fa nei thei lo Pathian hnena kan dil sak a, Lalpan a pek ta te khan Pathian hi e tlai an lo ti ve fe tawh a. Tlai ngai lo Pathian a nih huai taka ka sawi theih nan an hnenah a thil tih hmangin Lalpan a ti nui a ni. Rinhlelh hmang te hnenah rinhlelh rual lovin a thil tih a hmuh tir thin. Fa nei thei lo Lalpa hnena kan dil sak a Lalpan a pek tak hi hming pathum ka sa ve tawh a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pathumnaah chuan Daniela Sakei bak nei pukah an paih a, mihring rilru ngaihtuahna atang chuan a mi thianghlim Daniela sakei bak nei pukah hlau chung chung an paih dawn lai te khan Pathian nek pawh hi a chhan ve daih mai awm tih hi kan rilru ah chuan ngaihdan te bungli chang riat ah chuan a inziak ve kuau mai a. Lalpan chhan a tum lo Daniela kha. Sakei bak nei pukah khan an paih ve ngei tur a ni. Mahse tlai ngai lo Pathian a chu sakei bak nei ka lamah rawn inpuang a ni. Pathian fakin awm rawh se. Harsatna i tawh tur kha lak kian che tum lo. Harsatna kha i tawk ve ngei ang atah khan tlai ngai lo Pathian a hian a hmel hmuh tir che duh a ni zawk. Kawng mam pet pet ah Lalpa aw fiah ngai lo. Thihna hlimkawr ruam zawhna tak takah te, mualphona hmunah te, mangana hmunah te, doctor beidawnna hmunah te, Lalpa hmel a fiah a tlai ngai lo a nih hi a inlar a. Chumi i fiah theihna tur chuan khang kha i tawh phal a ni. A chhiar kawp hi i chhiar thiam em? Van lam chhiar kawp hi i chhiar thiam em? Lei chhiar kawp atang chuan a theih loh hi van lam chhiar kawpah chuan a thei a ni. Chuvangin vawinia Daniela sakei bak nei pu kha an paih emaw an tih laiin sakei bak nei ka lamah Lalpan a lo thawk chi pa, Lalpan kha sakei bak nei pu kha a ang chhungah a chantir a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tlai ngai lo Pathiana chu a inlar a, Daniela chuan a ring lo thei tawh lo, a thil tih hmu tlat a lang. Dawt lehah chuan Johana tel so an kang a, bel lian puiah tel an chhuang so vut vut a. Johana an thlak a, darkar riat teh meuh an chhin up vek a, an va hawng leh chu A lo hmin kawi vek tawh ang chuan tih nak laiin engtin mah a lo awm lo va. Pathian fakin awm rawh se. Johana khan, Daniela khan Pathian an han ring em a, sakeiin a seh thei lo, telin a kang thei lo lam ni lovin rinna Pathian thu a lo thleng a, sakei bang nei ka lamah a lo thawk a, tel so lamah a lo thawk a. Tel soah Lalpan hna a thawk a, Johana khan him nan a lo ring a ni. Tlai ngai lo Pathian a kha tel so lamah lo che ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Engah nge kan zam tehlul ang? Engah nge kan mang an ang? Engah nge lungngaihna kan tawh ang? Tlai ngai lo Pathian kan nei alawm. Pathian fakin awm rawh se. I hringnun zaw laiah khan harsatna leh mangana leh beidawna buaina i neih ni khan tlai ngai lo hian a hmel in lana duh avangin khang kha i tawn a phal a ni. Kei pawn harsatna lian lutuk ka tawk alawm. Tunah pawh harsatna lian lutuk ka tawk alawm. Hrehawm mahse i ta ka ni Lalpa tiin ke kan pen a nih hi. Ka hnenah Lalpa tlai ngai lo a hi a awm a lang. Thian vakin emaw se mang anga beidawng a vir buai tun Lalpan min ti lo. Eng pawh tawk ila tlai ngai lo a hi a rawn che leh dawn a ni tih nghakin thlamuang takin a thu in rawngbâwl mai rawh. A hna hi thawk mai rawh, i hna a rawn thawk mai ang. Pathian hi ring rawh, Pathian in a ring mai ang che. Pathian thu awi rawh, Lalpan i thu awi thin ang. In thawk ho dawn alawm, in thawk dun dawn alawm. Tel so atangin la chhuak a, an hlau lutuk a Patmos thliar kar an dah tawp mai. Khata thiang der a awm lai khan thupuan hi Lal Isuan vana lawn dawn a sawi kim tak lo a kha Johana hnenah a rawn puang ta. Johana hnenah Isua Krista thupuan chhuah. A lo ni ta a ni. A dawt leh ah chuan Sadraka te, Mesaka te, Abednego te meipuiah an paih a milim Pathian chibai an buk duh lo avangin tlai ngai lo Pathiana hian meipui lamah hna lo thawk leh pek a. Pathian fakin emaw se harsatna i tawh dawnah khan Lalpan dan a tum lo, i harsatna ka lak kian a tum lo, i tawk ve ngei ang, tah khan Lalpan a hmel hmuh tir che duh ni zawk. Pathum pai luh si pali vei vei an hmu a, meiin a kang si lo, meipui an vei an vei mai a, a let sarih in ti sa rawh u tih thupek a lo chhuak kha, a let sarih in an ti sa a, a ti sa tute an kang a, an tih sa ta te an him si a ni. Pathian fakin awm rawh se, mei rim pawh an lam lo, an kawrfual pawh kang lo. An samzai pakhat pawh kang kir lo a ti. Pathian fakin awm rawh se. Dania, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te thian pathum khan thinlung leh tih tak zetin Pathian an ring em mai a, meiin a rawn kang thei lo lam a ni lo va. Lalpan meipui lama hna rawn thawk a an pathum khan him nan a ringtu ah Lalpan a siam a ni zawk. Pathum pai Lucy pali vei vei an hmuh kha a pan pathum khan kan thlarau kan rilru kan taksa a entir a, a rawn ti pali tu tak kha tho leh Lal Isua nun thar kan nei hi a ni. Kha kha miten an hmuh chak leh an hlauh ber a chu a ni. Anni pathum te chuan hmu fo an hlau hleinem. Ka ngaihtuah thin. Anni thian pathum khan meipui a paih em ai chuan Phaizawla milim Pathian kha sahim nan a der pawn han kun ve zuai sela an him mai tur. A der a him ai chuan Lalpa vanga tuar ngam hi Lalpan a pui lo ngai lo. Ka sawi tha leh dawn a tha em mai. Ka van sawi tha em? A dera himna zawn ai chuan Lalpa avanga tuar ngam Lalpan a pui lo ngai lo. Aizawlah in ka sa dawn a, Champhai lei let zawlah camping chhawng hnih kan nei a, follow up nen. Ngurah kan phei leh a camping kan nei a. Ka thlenin pa in thing zai a lo nei a, ka duh ve thu ka sawi a. Chutianga in sak i tum a nih chuan ka zai tir sa zawng zawng hmun thum a mi saw chang vek rawh, helai ret in a tia aw ka tia. Tichuan kan unaupa in truck in ka phurh thlak sak ang che, Ngur atanga Aizawl thleng a thlawn in a ti a. Kan makpa Pu Lawmzuala'n a motor in kan phurh phei a, Bethel kan rawn lut a, sumdawng thingzai phur ka hmaah pahnih an kal a, ka hnungah pakhat thing phur vek kan inzui a, ka hma mi ten check gate ah thamna cheng zanga thingpui man an pe a an tlang a, a dawtin cheng zanga thamna an pe an tlang leh a. Khi lam tawng takin an pi leh a nih chu. Ka hun a lo thleng ve a, rawngbawltu Pathian mi ka ni a, min hrethiam ula, ka insakna tur a ni a, ka hma mite tih anga thamna inpek kha chu ka ti ve lovang ka ti a. I tih loh chuan kan man ang che nga ni mai lo min ti a, min man leh min man a ni mai niang chu ka ti a, min man ta vek reng a. Ka hnunga miten cheng zang an pen tlang leh a, thamna pe zawng an tlang a, pe lo chiah min man a. A tuk dar sawmah thing neitu lo kal rawh se min ti a, forest office ah ka kal a. Thamna pek ka tum si lova min man a. Ka thing zawng zawng an kudam an load vek a. I thing hi ngurah sawn thingzai forest in lei sa tam tak kan nei min an hral ru thin a, kan leh kan man sa an man sa an lo hral ru thin a, kan man sa an lo hral ruk i lei a nih chuan i loss vek ang kan va fiah phawt ang an tia, an va fiah an lo kir leh a tlai a, mahse a lo ni si lova min tih ngaihna an hre lo. Min man laklawh la, kan sawi kir leh lawk ang a, min man laklawh lai lai ten ramhuai luh tawngtai tur ten min rawn ko thul. Ngaw ro khi lai khian ramhuai luh ka han tawngtai leh lawk ang ka ti. Check gate a min man buai lai khan maw ramhuai luh awm a luh ka teh luh ka teh han tawngtai ten te min rawn ko. Ka thing chun man ta vek mai a, an an lawt vek a. Tlaiah an hotupa in thing neitu chu rawn luh tir teuh a tia. Ka va lut a, mi lo en a, I Pu Tluangte nangmah alaw? Aw ni e. In sak i tum ami? Nia, kan puah ve chu nia ka ti a. Bel a hmet a, a naute an rawn tlan rum rum a. Pu Tluangtea speaker a nih hi, dawt sawi chi neu in a sa dawn a, a thing in man sa kha chhuah leh vek lo a ti. Pathian fakin awm rawh se. A dera himna zawn ai chuan Lalpa vanga tuar ngam te Lalpan min pui lo ngai lo. Kei pawn a ka zawm thei lo mi zawm tur ka sawi lo. Dawt a thamna pek a pi leh a him ai chuan Lalpa vanga tuar ka ngamna ah Lalpan a chhiah hlawh lo dah a. Aizawl ah i thusawi ka ngaithla thin a, ka lawm lutuk a i thusawi atang hian aw a tih khan nangmah tih hriai la aw han chhuah mai tur che. Thingpui rawn ko teuh thingpui min laksak. Ka thing an unload sa zawng zawng motor an dah chho leh vek a. Pathian fakin awm rawh se. Keini nih hi nuam ve teh mai ne. Chang chuan Aizawl thlenga check gate a tuman an man buai tawh lo nan che lehkha tha tawk kan ziah ang che te a hringin a ziak a. Tuman min ti buai tawh lo. Ama car in min thlah chhoh tir a driver lehkha min la siam sak zui bawk. Lalpa vanga chan ngam, tuar ngam, dawt a himna zawng lova Lalpa vanga tuar ngam, Lalpan a pui ngai lo, a pui lo lo, a pui Ngai lo lo. A pui lo ngai lo ka ti na. Ka tawng hriat lo va chhuak teuh ve. A dek a himna zawn ai chuan Lalpa vanga tuar ngam te hnenah tlai ngai lo Pathiana hi a inlar lo ngai lo a ni. Pathian fakin a maw se. Ka thing zawng zawng an unload kha chuan e tlai chu ka ti ve hman kei pawh. Hetiang hi khu lamah pawh khawthlang lamah pawh ka tawng tawh a, ka sawi chuan hun in mi daih dawn lo. Ka tawng fo. Krista vanga ni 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 ngam hi Lalpan min pui lo ngai lo. Muanga kan rin angin Lalpa hi thil tiam a muang lo. Cheng zanga tham nai pek lo chuan kan man che ni mai. Ka in sakna tur a ni a. Aw an ti vek a, sumdawn nan i zal tho va. Kan pute hnenah kan sawi anga. An ti tin an ti ang che nga ni mai. Umm in pute hnenah chuan sawi ro kei pawh ka Pathian hnenah ka lo sawi ve ang ka ti. Sawi chu ka sawi. Mahse mi rawn chhan har mah mah in ka hria. Tlai chu ka ti hman deuh. An lawt hma khan rawn che se ka duh tawh a. An lawt hnuah a rawn che a. Mahse Lalpa hi a tlai ngai lo a ni. I hringnun zawh laiah khan Lalpa i rawn thin em? I beisei zawn a rawn che mai si lo vem? Tlai i ti tawh em? Nili a liam tawh asin. Lalpa hi a che lo ngai lo, beisei tlat ang. Kha khan sawh nghet tlat che rawh se. Hausa tlaka ngai nih chuan a pe mai ang che. Tawh ber atan Samson a ka sawi leh lawk ang. Pathianin thuthlung hluiah chakna te, thupek te, thutiam te, dan te in a enkawl a. Chakna leh thil tih theihna a enkawl laia Lalpa hmanraw lian ber chu Samsona a ni. Sabengtung kha be ruh ringawt pawn Filistia mi sanga vaw hlum thei. Chakna in Lalpan a hruai. A pian lai khan a lu ah bak meh reng reng in ruai tur a ni lo. Hnam dang mi nupui pasal ah nupui ah a nei tur a ni lo. A lu ah bak meh reng reng an ruai tur a ni lo tih a inziak a. Khu ti lai a hnuai ah khan head note ah khan saruang bulah pawh a kal tur a ni lo tih kut ziak buah chuan a chuang tih a awm ang. Lalpan Daniela, aha, Samsona ka tihna. Samsona chu chakna in a hruai a, Filistia mite tam tak a that thin a. Mahse Delili mal chunga tlu tlat a, Zaino naute u, Samsona kha khawi ang e tluk ti ila, Delili mal chunga in ti vek ang. A ni lo ka ti lova, Delili mal chunga thlen hma khan hetah thlarau dan pawisak loh ruk, pawisak loh ruk, inthlah dah ruk, sual ruk a nei teuh tawh a, Delili mal chung kha chu mualphona hmun chauh a ni. Thutak a har tawh, mi piangthar tawh, kohhran kut ke a kan hman tawh. Zu va in leh hmeichhe mipat hma va che sual leh kan tih ang chi ho hi e lang thei sual an khawih hma hian hetah inthlah dah ruk pawisak lo ruk hi an lo nei teuh tawh a, kha kha chuan mualphona hmun cho lo. Mahse ringtu hi a dai sual palh thei tih chu ka pawm, a tlu hlen reng tur a ni lo. Tichuan Samsona chu Lalpan chakna a pekin sakei bak nei ring a thuai chhum a. Aw chumi hmain hnam dang mi nupuia a nei a. A ziak lai a pian lai khan hnam dang mi mi nupui pasala nupuia a nei tur a ni lo. A lu ah bak me reng reng an ruai tur a ni lo tih ziak a ni. Hnam dang mi nula a duh tlat a, a chhungten a nu leh pa ten an phal lo pawn ka duh a ni a ti tlat a. Nu leh pa ten an phal loh kohhran hriatpui tlak loh ka duh a ni i tih tlat kha thlarau dan pawisak loh rukna hmasa ber a ni fo. Kan duhna leh kan chakna hian min hruai hmasa ber fo. Tichuan hnam dang mi chu nupui a nei ta a, a chakna Lalpan a la hlip chuang lo. Pathian dawh thei zia hi kan hrethiam em? Ah, hnam dang mi nupui pawh neih pawh hi a pawi vak lo hi hei ka la chak tho em? Nang pawh thil sual tih ruk zauh zauh i nei a, kohhran a inhman tha lai, inhman hallelujah amen a la ring reng tho a, a pawi vak lo hi hei kan a la hlim tho alawm ti ni chhawngah sual a in huang tau anga a insawh nghet anga. Biak in zauh zauh pawh pawi vak lo hi kohhran a kan committee kan chhulh chuang hla hla zir kan chhulh chuang lo va, chhawng velah te khan lo insawh nghet a. Tichuan nikhat chu sakei bak nei nen tawk a ring a chhuai chhum a Lalpa chakna pekin a kar leh ah chumi kawngah chuan a va kal leh kher a. Saruang bulah kal tur a ni lo tih thlarau dan bawhchhia in sakei bak nei ruang bulah kal a thlarau dan a bawhchhia. Lalpan a chakna le hlip chuang lo. Saruang kha lo tawih se, lo uih se, lo rimchhia se, lo treat ek se la, kalsan mai a awm. Sakei bak nei ruang chhungah khan khawi thlar a lo awm a, a la a, a ei a, thlarau dan a bawhchhia, Lalpan a chakna a hlip chuang lo. Umm, a thlum tui em mai, a sual ruk zauh zauh pawh hi pawi vak lo hi kohhran a inhman reng thei tho a. Ten chhawng rila sual a inhnawh muk zel ang a, a langah chuan i la sual miah lo chhung rila i tlur fo tawh a, Pathianin i chakna la hlip chuang lo, i Amen i la chhulh chuang lo, i Hallelujah i la chhulh chuang lo, chhung inkhawm in la chhulh chuang lo, i thil tih thin i la chhulh chuang lo, mahse chhung rila tluk ruk nen a um pha teuh tawh che a. Confi lo deuh siin confi ang deuhin i lang ang a. A tawpah chuan Delili mal chung a lo thleng ta. I chakna thuruk hi min lo hrilh teh. Delili mal chungah a muhil a. Jakoba chuan lung a lukham. Samsona chuan Delili mal chung a lukham. Lukham pahnih kha inang lo emai. Jakoba chuan lung a lukham a, a tan van a inhawng a. Samsona chuan Delili mal chung a lukham a, a mit an kherh chhuak a ni. I hringnun zawh laiah khan, i nitin nunah khan a nuam lam, a hlawk lam, a hmuhnawm lam, a easy lam kha Delili mal chung i lukham a nih kha i thlarau mit an kherh chhuak ang. Krista avanga nitin a kan tuarna hram hram tang tang fan fan hi Krista lu nghah nan, lung lu nghah nan kan hmang a ni zawk. Chu chu kan tan van kawng hawnna a ni. Lukham pahnih hmangin Lalpan thawk khum che rawh se. Tichuan Samsona chu Delili mal chunga muthilh laiin a sam an lo tan ta. A chakna kha sam ah a awm si a, kan chakna hi Thlarau Thianghlim ah a awm si a. Samson mi chak huaisen tho rawh le, saw Filistia ral an lo lian a tia, a rawn tho a tal chat leh mai dawn emaw tia, a chakna an lo hlep daih tawh mai si. A mit an kher chhuak an inhnuaiah buh rawn sawmna naupang leh uite te chhaih tawkah a chhuak a ni a ti rapthlak a ni. Ringtu kal senior tawh, speaker kal senior tawh, eng anga rawngbawltu senior pawh ni la, Awm chhung tluk ruk neiin a nei a neih tawh che chuan lang thei sual i khawih ni ah chuan i thlarau hmuh a fiah tawh lo vang a, sual sawi sakin ngai sakin hrehawm ti takin i awm mai ang. Mahse ka duh em em chu Samsona Delili mal chungah a tlu a, a sam an met kawlh a, a mit an kher chhuak a, inhnuaiah buh rawt sawmna ah an chhawr a, tih chinah khan tawp suh. Tlai ngai lo Pathiana hi Tlai ngai lo Pathiana chu Samsona hnenah a inlar leh. Pathian fakin emaw se, eng anga tlu chhe tawh pawh ni la i hnena Lalpan inpuan leh a thulh lo anga tlai ngai lo a hian kai tho leh che rawh se. Ka duh em em chu maw Samsona sam an tan tiraw? A sam a lo chawr leh a ti alawm. Pathian fakin emaw se, Thutak a har tawh sual hliam hniam tak a awm tawh maw i inti em? I chakna thlarau thianghlim sam kha zanin atangin chawr leh rawh se. Tlai ngai lo Pathiana hian a kan a che. Lalpa vawi khat cho chakna min pe leh rawh a ti. A lo khawngaih meuh mai a mi thianghlim chu. Lo che sual mahse a khawngaih a thulh chuang lo va. I lo che sual tawh anih pawn Lalpa chakna min pe leh rawh ti leh rawh. A khawngaih dawn nasa khawp dawn si che aw. Min khawngaih nasa a ni Pathian hian. I sam thlarau thianghlim chakna thahrui kha lo chawr leh rawh se zan atangin. A sam a lo chawr leh a ti. A sam mehsak mit kher chhuah buh rawt sawm chauhah khan tawp suh. A sam lo chawr leh hi var pawh tel rawh u. A chhandamna chang tawh, thisena a lei tawh te hi lo che sual tawh mah la, tlai ngai lo Pathian hi san ina he thu i ngaihthlak ah hian lo inen a lo inpuangin lo chak thar leh ang che. Lalpan chakna an pe leh a, a mit kher chhuah hma aiin a mit an kher chhuah hnuah Lalpa tan a hnathawh ropui zawk. Suala a tluk hmain a tluk hnuah Pathian tan a thawk ropui zawk. Nang pawh i tluk hma aia i tluk hnuah i thawh ropui theihna turin i chakna thlarau thianghlim sam kha lo chawr leh rawh se. Thupuan bung thuma Efesi lehkha thawn a ziah ang khan i thuhriat thu lek i thuhriat thi lek lek tawh kha vawng nung leh la, inveng la, fimkhur la, simin a tira i thil tih hmasak kha ti leh rawh. Chuti lo chu i hnenah ka lo kal anga khawnvar dahna ka laksak ang che. Tawper atan Mihrat khawkheng, pasal tha, Bible-a arsi lian hote chanchin ka rawn la chhuak a. Khang hote khan harsatna bang pui pui an tawk a. Mahse tlai ngai lo Pathiana hi a hun taka an hnenah a inlar a. Kha an biak Pathiana kha tuna kan biak Pathiana hi nimina nen vawiina nen kumkhua pawhin a pangngai reng a ni. Kei chu phur zang te ka dil duh tawh lo. Eng anga phur rit pawh min pe se ka cho ni lovin chumi lo hmachhawn thei tur chakna chu amah ami ka dil thin. Harsatna leh manganna buaina la kiang tuin tawngtai suh. Harsatna leh buaina leh manganna la kiang tuin i tawngtai a, a thleng tho si a, in buai tho si a. Pathian hi awm nek lo a nia nga ka tawngtai chang lo kan buai tho si tiang e. I dil a i dil dik lo a nih kha. Harsatna leh manganna leh buaina hi kan cho ni lovin buai turin mihring a lo piang a ni zawk. Job-a bung nga chang ruk leh Job-a bung 14 chang khatah kan hmu. Buai tur a piang kan nia, a rehna dil duh suh. Kei chu buaina te harsatna te rehna hi ka dil duh tawh lo. Ka cho ni lovin eng ang harsatna leh buaina pawh lo thleng se, chumi lo hmachhawn thei tur chu chakna Lalpa ka dil thin. Tlai ngai lo Pathiana hian a zia hi a hun takah ka chungah a rawn tilang leh dawn a ni tih beiseina hian chhel takin Lalpa ka nghak mai a ni. Chuvangin I taksa ah khan khawvel tukverh khar phal ve la, Lalpan thlarau lamah i tan van tukverh hawng thar zel ang. I inchang tlem ve telh telh ang a, Lalpan a chang tam ve telh telh ang che ang a, Pathian tan mi hlang i ni ang a, tlai ngai lo Pathian a nen hian i lo thawk dun dawn nia. Kan thusawi te hmangaihna tel chi a la nih theih nan Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se.